Awle thlir tu te an zavaiin good morning vek awle aw good morning Rita good morning aw tho na ri tu em tho chiah tho chiah ha nga ti nge zan meng rei mi a lo video ka en char char a e dar khat thleng enge ni eng video nge en a Ka nau phone ah lo video ka en mai mai. A va hmuhnawm awm ve dar khat thleng han en mai chu tawh a hmuhnawm em? Hmuhnawm e. Inzirna lampang chi te mi en? Eng chi nge i en deuh? Zai nge? Aw zai lam. Zai ringawt maw? Lam te zir tel pa mi? Zai te chuan hei Tracy Chakma in englo ah Delhi ah nge khawiah nge ka ha ha ka en a a lam thiam khawp mai. Delhi hi ngaisang riau i tawrh kha si lo te pawh kha Delhi atanga lo kal khan nia Jos lai pawh kha Delhi atanga lo kal tho ania BSF sipai lah kha Delhi atang khan lo kal a Delhi atangin lo kal vek mai a. Nizan ah khawi nge riah? Hetah. Khawiah? I nu te inah hian maw? Ngati nge sawt a inriah tawh lo? Riang nakinah hei. Ehe nakinah KTR lo kal leh hun a mi? Ai. Ni lo. KTR lo kal leh loh chuanin va riah ringawt pawh kha nuam dawn mi. Hetiang ni zanah lo kal lo a. Maw? Hetiang ni zanah lo kal loh. A mahnia kan be lai khan lung leh a kal daih rawh hetah awm sawh suh ka duh loh ka ti nia an zan ah khan kan be char a lung leh a kal rawh hetah awm tawh suh an duh loh che khatah an awm chuan a tha ka tia. Buai mai mai. Hetah awm chuan buaina a awm mai mai hetah awm tawh suh engmah pakhat ah an lang tawh suh ka tih lung liah ho daih rawh chuan an local lo nia. I pa nen thil sawi zui a ni em? Maw? I pa nen khan thil sawi zui a ni em nimina ka haw hnu khan a ni leh sawtai riah phei khan maw? I pa kha thil a rim hle mai a, i pa hriat loh in in phei ni maw? Ah nimin zanah khan mahni zanah khan a hnute ah mi mi awm a mi khual dang an bank seng kha a mu thei lo tichuan naupang ho kha dam lo sia khatah khan ka riak dawn tiin kawngah khan keitiah a hmu a chuan ka let leh a ke ah te min man char char a kut ah te inah haw ang haw ang ti a ka kal peih loh na mah rualin ka awm peih loh ka ti a ka ti ka ti a chuan a hetah pawh bank seng chiah chuan inah inah ka mu a lu kal tawh suh ka ti a lu kal suh i i bulah ka awm peih lo i rualin ka awm duh lo i hmel pawh hmuh ka thin a rim thin ka ti a ke ah te man thin a kut ah te ngaidam te ngaidam ka pek theih loh vawi tam tak ngaidam i i dil a ngaidam ka pe tawh a a ngai reng hi a awm thin a zu in thin a buaithlak na mah rual ka awm peih lo hnam pawh nupui nei daih rawh keipawh pasal ka nei ang ka thi ka sawi a ka thin a rim a chuan aw naktuk zingah ka kal mai ang naupang ho pawh a dam lo sia hetah ka riak mai ang nangmah chu sawtah hetah khan riak la chuan zingah ka tho velah ka kal mai ang chu ka ti a kei chu ka be pawh be lo amah chuan a zingah tho a kal daih a ni kha lung lah haw ang che hetah awm tawh suh i hmel pawh lang tawh suh in pawh a hriat mai ang ka ti a ti nalh a chuan zingah a kal daih a ni kha. Lung leh chuan a kal ta em? A kal ang. A kal ang a? A rawn phone lo che mi? Phone lo. Nangmahni phone lo mi? Phone ngai lo a chu. Lunglei ah chuan khawiah nge awm ringawt ang a? An unau te awm lo. An unau te inah pawh awm thei a, a thian te inah pawh awm thei. An awmpui duh ringawt dawn a mi chutiangin? I bulah lo te chuan i pa kha thil a rim viau mai bawk sia kha helaiah chuan tute maw bengchheng ni le vai an mu a vai an mu a khawi lam vai nge sawtah lo. I pa zu inpui te mi? I pa zu inpui te maw? I pa thian te mi? Thian pawh ni lo, vawiin ah vawiin zanah pawh a riak. Khami la khami zanah te hian riak char char ni chu. Khawi lam vai nge? Vai lo babu an tih kha pum a lian deuh kha. Aw ka hria a rawn riak thin a maw engtizia nge a rawn riah ri ngawt na chhan. I pa te an riak rawn ti aniang chu. Ai riak rawn ti lo a riak chi a ni kha. Bawi tam ta bawi na haw rawh hetah chu in tawh suh ka ti. An haw duh lo. Na buai thlak ve teh ngawt thin hle mai in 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 vel chu tawh chutiang a mihring awm ringawt mai te han awm zel mai chu hei nghaphek hmanah te pawh an lian ve tawh a. Van hnapa te a awm bawk a i pa a awm bawk a in thenawmah saw i u a awm bawk a heng lai vel te chu veng hneh tur chu in nia venpui ngai tur pawh i ni lo khatiang a lo venpui ringawt chu pawh kha thil di ber pawh a ni chuang lo a inawm dan khan a zir a ngai a maw i pa te awm dan te la zir loh chuan tih tak tak mai dang lo a lo ven sak ringawt dawn cheu pawh a ni la. A ni tlat lo, mi in min haw mai ang. Engtin nge in lo in an lo inbiak a, lo inkawm kan hre si lo maw? Chuti ni lo se min rawn riak ringawt lo ang a. In ina lo leng te kha lo hnar haw ringawt zel maw ni ta ila, misual tak chan kha kan chang ve thei dawn nih chu mi ngaiah khan. A in pawh ni si lo rawn inti thu tak tak a ni, min rawn hnar haw ve ringawt a min ti mai dawn a maw? A ngei te pawh min ngei dawn a. Chuvang chuan nangmahni khanin khatiang te. In lo dawn sawn dan te pawh kha in thiam a, i pa te pawh lehlamah chuan a vui thlak ve a ni tawh i unau te lah K T R a lo ni bawk nen i tan hian a vui thlak ve khawp mai a hringnun hi engtin nge maw kan tih dawn ni rilru te te ah chuanin hei Pu Kima hianin kha kan baptisma changthar te pawh ka awmpui mai ang a tia. Ka ngaihtuahna ti thui khawp mai chu chuanin ruahmanna hi kan moderator te leh kan official creator te leh kan siam ngaiin ka hria khatiang chi te pawh nang pawh hi i ni reng mai a chhan chhuah ngai hi i ni tlatin ka hria ka hmuh danah chuanin chu i buai hle mai a. I lan danah chuanin sawlaia Ketia riva riahpui leh pawh kha nangmah hianin ah i la ngai hle, i la thlahlel hle a, a ruka va riahpui leh te pawh i ang a ni nimina lan danah chuan maw? Zep miah lovin Ih hetianga keinina thil kan sawi vel vanga duh lo nge i nih a, nangmah hian i duh tawh lo hrim hrim tih te pawh kan rilruah ih kan chiang bik lo va, mite pawh an chiang lo va. Thil pawimawh ber chu i pa te hi chuanin K T R hian a dawi a, a ti kual tikhanin eng eng emawni a tia a koh kal zel a ni a ti a, i pa hian dawi a ring tlat a, nimina kan inkawmna pawh dawi hi ring em em mai a ni. A dawi chu i ring em nangin? Ring lo maw? A nih leh a dawi chu a niin i inhre reng reng em? I ngai ngawih ngawih em KTR hi? Hmanah chu ka ngai tunah chu ka ngai lo. A hmel ka hmuh pawh ka thin a rim thin si lo. Chu chu nia zawl ID thawh dan a ni lo maw? Mi in zawl ID te an rawn ti ve an rawn ti a comment ah. Mahse zawl ID thawh dan a ni lo i awm dan hi. Zawl ID thawh dan a ni lo a, zawl ID ah chuanin huatna a tel thei lo hrim hrim. Khami eng nge ni zawl ID tat tu zunah khan uaiin an lung kha a leng a khami zun phur khan khami zun kha an phur zo lo thin a nang chu i ni lo a tuna i awm danah hi chuan K T R zun phur zo lo kan tih ang khan i awm lem lo a ni ih marawh chu thil hre chiang lo tan chuan eng nge ni nangmah pawh eng emaw hur herhna lampang hawi zawnga khatiang tisa chakna lampangah te mipa mamawh deuh anga hriatna te zun lampang ni lo khan sex a san riauna anga ngaihna te khatiang te kha mi khanin an nei phah an lo nei deuh ni te pawhin a lang a mahse chung zawng zawng chu hetia inawm dan hi ngun taka han zir chian a han inkawm chian chu a lo ni chiah lo a in inchhungkhurah hian chu i sawi ang chuanin mite pawh an rawn riak ringawt mai a tikhanin. Ih nun kha a nuam viau tlat lo a helaiah hian saw laia in live reng pawh saw in tan chuan hahchawlhna a ni tiraw helaiah hian hahchawlhna tur vak a awm lo a hahthlak a ni hnathawh tur an nei chuang si lo a tih tur pawimawh an neih chuan an in thlak kual mai a chuti a nih loh chuan saw mission house saw an tan hahchawlhna hmun a ni an live sawn an hahdam tibuaitu an nei lo. Thlamuang takin chulaiah chuan an live a, ei in tur an hmu thei a, thlarau lam chaw an dawng bawk a. Buaina nek nek inhauh nek nek chulaia neuh neuh ang sa chu saw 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 hmun ai sawn anmahni inchhungah hian an ngah zawk daih. An thenawm khawveng te nena an inthenawm khawvenna ah pawh sumi hmuna an live ai sawnin inhauh buaina hi an ngah zawk fe a ni. Kan lo hria anga video en senior deuh tawh te kha chuanin kan lo hria anga kha te nge len leh he lampang len te pawh an in bakaih a ah nutling patling inchunga in vawm sak a khatiang kha an inbei dur dur thin a nih kha tun hma pawhin chuvang chuan. Ni khat chhung hianin inan khum inrik rap indo nutling patling intin ei uaih te awm a tenge pa te pawh dawi chan te pawh lo chang tawh thin a nih kha khatiang khanin an awm a ni helai velah hian chuvang chuan sawlaia an live lo sawi sel en ve peih hle si lo sawi ve sek tute kha chuanin ih thil tam tak hriat loh hmuh fiah loh. An neih vang mai mai a ni tih kha tukinah hian kan sawi tel duh bawk a hei ritai te pawh an nun kha tikhanin awm ngaihna kha hriat thiam a harsa a ni chuvang chuan helaiah kan missionary pu Kima pawn chutiang anga naupang ah baptisma chang tawh te a lo enkawl a nih chuan hei rawngbawl duh vek kan ni a. Nang pawh hetiang anga i awm chung pawhin midang te pawh an tho a si hlawti te pawh pasal te ang chhungah thlamuang taka an awm chung pawhin Joznai pawh pasal ang chhungah thlamuang taka awm chung pawhin tanpui duhtu an awm tho pui reng duhtu an awm tho. Chuvang chuan ka rilruah thil thar a rawn lut a mahse tun hunah hi chuan han sawi chhuah hi ka la tum rih lo a nakinah kan moderator te kan creator te nen kan sawi ho ang a. Chuvang chuan Pathian ring duhtu bik Pathian thu a kan kaihhruai theih te bik enkawlna leh chhawmdawlna hi ngaihtuah ngaiin ka hria a ni. Pathian thu a kan kaihhruai theih te bik enkawlna leh chhawmdawlna kan hnena tel duh, min zui duh. Tunah pawh fans in nei mai maw? Kha nimin piah lawk a rawn lang Sangpui te pawn fans an nei mai, Muani te pawh fans an nei mai. Khatiang khanin chutiang ang mihring chu an awm a nih chuan kan channel lo thlir duh tu te thahnem ngai taka thil pek rawn pe thin tu te hianin te zingah hian an fans tur hi an awm leh mai zel pawh rinawm a khatiang anga kan kal chho zel thei nih chuan rawngbawlna hlawk tak he mission ah hian ih kan hriat ngai loh kan hmel hriat ngai miah loh a awmzia pawh kan la hriat thiam si lo a rawngbawlna hi a inher chhuak thei dawn hian ka hria a chu chu ka hmu fiai fiai a ni. Marawh chu Pathian lama a thirtute kan inpekna, keimahni nun hrim hrimina luan chhuah nun neih zel duhna in kawng ro a sut ka ding a. Chutah chuanin kan kaihhruai theih Pathian thu lama kan enkawl zui theih tur awmna tur nei si lo te chhawmdawlna hna hi kan ngaihtuah chho ngaiin kan ṭhin hi chu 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 a ni tlat mai ang. Chuvangin nang pawh hian thil hi chu eng eng emaw hi i hrethiam chho riak ruak tawh a. Thu pawh hi i awih viau bawk a, thil pawh i thiam chak a, ih zirtir pawh hi i man hla hle mai ni. Chu chu ka hmuh dan che a ni a, KTR hian i nun hi a tibuai a kan hria a, marawh chu khatiang zawk a mi chungchang va sawi va sawi te pawh kha thil nuam a ni lo a, mi chungchang a nia. Tunah hianin a nia takah chuanin. Kan channel lo lang tawh thin a KTR ngei pawhin a video lan min lo dil tawh thin eh chu mi atanga thil kal chho zel real life reality rawn inher chho kha ti hianin ih a inher a inher a thlir zui ngai a lo nia nang kan enkawl kan enkawl lai ang i lo ni a chumi anih chho vang chuanin in chanchin hi kan ti lang thei a kan kan en zui thei chauh a ni. Kan en zui a kan tih lan kha kan mawhphurhna eng emaw chuan a nih ve tho na lai a awm tlat mai a, a chhan chu ei leh in in hmuhna hmun. Pawisa in dawn theihna hmun a ni a. Kha ringawt kha a lo ni lo a, a sirah in nunphung harsatna awm leh neuh neuh ang chi khan in thil dawn dan te, in mamawh in neih theih dan te khang kha a nghawng tel bawk si a. Chumi ava nghawng tel avang chuanin in chanchin hi ti hianin a lo lang chauh a ni. Chuti ni lo se, sawtah te pawh mi nupa te pawh an inti thiam lo nasa ang chu kan hre hleinem. Maw, khatiang hian mi nupa chungchang veh tu kan ni lo, kan veh lo. Chu chu thlirtu te zingah a tak tak ngaihtuahna leh khatiang engmah nei lo. Mihring mahni thil hmuh a ngaihdan siam chawt mai chi kha an awm a. Keini na in chungchang te, KTR chungchang te, i awm dan chungchang te kan sawi lanna chhan chu keimahnia nasa taka in depend vang a ni. Chutiang ni lo mihring intibuaina zawng kha kan va ve reng reng lo, an chanchin pawh kan hre lo. An nupa chanchin dang ni ai buai pawh an awm mai thei kan ti lang lo. Nupa chanchin buai hi kan buaipui ber a ni lo. Amaherawh chu nangmahni hi keimahnia independ in ni. I hriatthiam ve kher a ngai lo a, thlirtute an hriatthiam chu a tawk mai. Chumi independ in nih vang chuan in chanchin hi ti hianin thlirtuten an lo hriat ve. Regular viewers te, nangmahni in fans te, tanpuitute an hriat kha a ngai tlat. Chumi atang chuan nangmahni enkawl dan, tanpui dan, ngaihsak dana kha a rawn inher chhuak a ni. Chu chu in chanchin hi in tan chuan eng nge ni? Engtin nge kan tih ang? In nun khawchhuahna a ni rih a ni tun dinhmunah chuan. Mihring hi kan nun khawchhuahna hi thil chi hrang hrang a awm vek a, thenkhat chu ih nun khawchhuahna han tih kha ni e. A dikna tho ang a, khatiang zawng khan sawi mai ila fuhin kan ring a. Umm. Mi thenkhat chuan sawrkar hna an thawk a chumi hmang chuan ih an nun an siam tih ang aw an nun khawsa thenkhat chu sangha an man a chumi hmang chuan an khawsa thenkhat chu bazar ah a inpho a khatiang khan chumi hmang chuan an khawsa nangni chu in chanchin hmangin tunah hian pawisa in hmu in chanchin hmangin ih thil in dawng chu chu a ni kan sawi tum chu chumi avanga in chanchin hi pawimawh a hriat ngai tarlan a ni thin ta a ni chu aw chuanin a nih leh nangmah hi chu i pa chuan dawi thiam ke tia ri a ruk a ngai tlat angah che a ngai ta tlat mai che a chumi chungchang te chu. I pa hian a zawt ve reng reng che em? In sawi dun ngai em? Sawi dun ngai miah lo maw? Ngai lo. A nih leh nimina chhuat atanga in rawn haw phei kha a thin a rim hle mai a, ka hriat loh hlaiin a lo va riak leh a tih che a, a thin kha a rim khawp mai ni pa kha maw? Khami a thinrimnaah khanin eng nge kut thlak hial che pawh kha a duh mai anga tih tur khawp khanin A thin kha rim anih chu. Marawh chu engmah ti zui em lo a. A hauh pawh hau zui tawh lem chuang lo che a. Hau e. Hau maw? Engtin nge a hauh che? Vawikhat mah kal tawh suh ti nia. Vawikhat mah kal tawh suh ti a. Chuan engtin nge i tih nangin? Engmah ka sawi lo. I ngawi reng a. I kal leh inring em? Kal leh tho ang a. Kal dawn lo. Mahse harsatna eng nge mawni thil lak lawh deuh khanin a nang cheu a, chu mahni zana i kal chhan pawh hetah naupang an pang a nuam lo a, an dam sam lo a, mut in duh a, mut thei lo khawpin helaiah bengchheng an awm a. Chumi vang chuan pawnah in chhuak ta a, sawlai va riah tumin i kal ta a, chulai tak chuan KTR a rawn inlar fuh ta chat mai a. Engtir rawn inlar fuh chat thei nge nih tih lai hi pawimawh bawk ta a ni. Maw? Pawnah in chhuah kha engtin nge KTR khan a rawn hriat chat theih? Kawngah vak thin niang. Kawngah vak thin niang a. Nizanah vak lo niang a chuti chu. Hedah khan local thin a maw keimah kha ko tur a local thin a kal duh lova inchhungah khan lut thin a saw dah loh a naute inah khan a riak thin a hetah khan kawng bulah a awm thin a keimah ni local nge local lo a en thin mahse amah bulah a kal duh lo kei chu mahse nimin mahni ah khan a local dawn lo ka tia naupang ho rualin inah kan awm dawn ka tia mahse kawngah ka hmu a mahse ka kal duh loh. Ka lawm mai ang ka tia inah ka chhuk leh tum a kawt ah min man zel a ka chhang pah a nute an mu vek a nia ka nau chu. Samira kha pawh a mu a. An mu tlat a i au lo mi? Au e. I i ko a? Ko. An harh thei miah lo a? An va mu tui awm ve inleng an beng chhing i ti bawk sia. Aw khami zah ang zu ho chu a an beng sen lo a mahni chu. Zu in ho chu an beng chheng a. Chaw i hnute chu mu hmiah hmiah mai a. A va Mahni buai ah thlak pawh ve. lo pawisa an bo lo tunge ruk pawh an che lo. Kei chu live na ah khan ka rei zingah kal chuan Delhi velah ka luk al thin a. Zanah dar sarih velah kal chuan dar sawmah ka luk al thin a pawisa bo bo pawh engmah an sawi ngai lo. Eng pawh ni se nia ngaihtuahna thar chu min neih tir a, chumi kan ngaihtuahna chu kan ti thei a nih chuanin a tha dawn viauin ka hria a ni. Nangni tan pawh nun hahdam zawk, zalen zawka Pathian biak theihna hun khatiang kha a inher chho thei dawn in ka hria. Amaherawh chu eng pawh ni se kan nunah hian harsatna tawh lo ringtu hi kan awm lo a ni. Tumah hian nuam takin Pathian hi kan be thei lo. A chhan chu khawvelah kan awm a, min tibuaitu Setana hian kawng hrang hrangin min tibuai nang pawh chhungkaw hmang te, kha pasal hmang te khatiang khan a tibuai che a ni. Keini pawh chhungkaw hmanga min tihbuai loh pawn thil dang buaina hna ah te hna ah ti mai ila ih Kan hnathawhna hi Pathian thu a ni a, kan hnathawhna reng reng Pathian thu a ni. Mahse khatah khan buaina, harsatna, midangte nena pawha eng nge ni innghirnghona ang chi te kha a rawn thlen zel. Pathian biak min ti chak lo thei thil te kha a lo awm zel. Nang pawh i thinrim lai chuan inkhawm te khatiang te pawh harsa i ti mai thei, tawngtai pawh harsa i ti mai thei. Khatiang khanin sawrkar hna pawh mi inthawk se, sawrkar hna ah khan Setana khan a luhchilh zel. Biakinah pawh mi inkhawm se biakinah khan Setana khan a luh chilh zel. Harsatna hi kan nunah hian a thleng vek a, zalen taka inkhawm duh te pawh inkhawm hlei thei lo a siam tam tak an awm a. Ram thenkhatah te phei chuanin Pathian biak kha an khap sak a ni. Chuvang chuanin Setana hian Pathian kan hnaih theihna tur khi kawng hrang hrangin kan fate hmang te thenkhat chu sum leh pai ngah tak tak mahse an fate kha khatiang buai thlak tlat mai rilru ti hrehawm tlat mai te khan a siam a ni. Tun dinhmunah chuan nang chu i fate chu khatiang an ni lo, an la teh bawk a, khatiang zawngin har harsatna engmah i la nei lo. I harsatna chu nunphung ah a ni deuh ber tawh, pasal ah pawh a ni chiah tawh lo tunah chuan awmna turah te maw heta i awm hian eng emaw chenah chuanin Ih a hrehawm dawn reng ka hre reng chu zanah te pawh inawm dan chu chutiang chu a ni si a pasal bula ang chhung a awm dawn la a buaithlak tho bawk si a chutiang khan eng nge ni riang vai kan tih ang khan i awm deuh titih a ni a ni takah chuanin kalna tur mai belh tur mai nei miah lo khan i awm a hetiang anga i awm reng chuanin i nun hian. mamawh a nei a ni. Mihringah khan mamawh a nei pat thlarau lam ah chuan ih Isua Krista chu kan mamawh a ni kan hre vek mahse khami bakah khan he kan dam chhung ni hianin mamawh kha kan nei a chu chu i zawng kual dawn a khami zawn kual nah khan tanpui tui nei si loh chuan engtin nge ih i tal dawn kha hriat tawh lo a ni chuan KTR nena intawn dan te pawh ngun taka kan zir chuan kan ngaihtuah chuan ih. Nang pawn lo ngaihtuah la, engtin nge hetah hian ti hianin ka ka awm theih engvang nge ani nen kan intawn tih te pawh kha han ngaihtuah ta la, khang zawng zawng kha i ngaihtuah chhuak a i ngaihtuah dik thei nih chuan i harsatna lo thlen chhan kha i hre thei dawn a ni. Chuvang chuan ngaihtuah tur dik tak ngaihtuah theihna hi a pawimawh a, a dik lo hi kan ngaihtuah chhuah hnem em avangin kan buai thin a ni. Thil dik tak hi kan ngaihtuah chhuak thei kan awm danah hian thil dik tak hi kan ngaihtuah chhuak thei nih chuan Kan harsatna te hi nasa takin chu chuan a su kiang thei a, mahse kan ngaihtuah chhuah te hi a dik loh nasat lutuk avangin harsatna tam tak kan phurh kan tawrh belh ta thin a ni. Chuvangin thil hi kal liam tir mai mai loh tur ngaihtuah ngun tur a ni. Thil lo kal tawh te hianin kan mamawh min pe. Chu chu hriat ngei ngei tur thil lo kal tawh te hian kan mamawh min pe. Tunah pawh nangni pawh thil kal tawh te hianin a nihna takah chuanin nang pawh gas i dawn theihna te thil tam tak i dawn theihna te heng zawng zawng hi thil lo kal tawh i nuna harsatna te kha a ni daih. I harsat zia kha min an hria chuvang an khawngaih chen pe mai a ni. Kha kha a ni daih. Chuvang chuan kan nun phung khan kan awm dan kan mamawh hi. Min siam sak tih kha ngaihtuah chhuah ngai ni chu aw. Chuan vawiin a inkhawm ang tawh. Nau naute kha dam lo che. E ani maw nia eng emaw harsatna khatiang chi te a awm a ih chhungkaw lamah te fuh loh riau na te a awm kha chuanin inkhawm loh chang te pawh kha a awm fo thei a a awm lo thei lo a mahse thatchhiat avang te inthlah dah avang te khatiang kha chuanin rilru nat avang te kha chuanin inkhawm loh ringawt kha tha lo a inkhawm hram hram kha tum hram hram tur a ni harsatna hnuaiah pawh chuan mar chu dam loh te leh khatiang har theih lohna te thil pawimawh ang chi ah kha chuan thil pawimawh ti mai la in enkawl ngai ang chi ah kha chuanin in enkawl thei kha tha naupang pawh chu ngaihven a khatiang a eng nge an lo dam leh thuai theih tur kha ngaihtuah ngai ni chu aw marawh chu in dam loh hi. In dam thei ang reng a in han dam lo a in rawn dam leh thuai zel lai hi in khawsik dan hi in hre chiang veng chu tawh dam leh mai chi nge a ni a buaipui chiam ngai chi a dam leh mai ring em tenge pa pawh kha khi tunah khian khi lah khian tui an pe mek a khi tah hian tui an pe a. Ih ka khua sika a tia chhunah chuan mahse khawmpuiin a lam leh dawn a ni khatiang deuh chi kha a ni ve maw eng pawh ni se ih vawiinah chuanin lo dam tha ula tikhanin naktuk zanah special day kha in dawng tawh dawn a chuvang chuanin sum leh pai hmanah te khangah pawhin fimkhur anga inthiam anga in harsatna te pawh naktuk zan atang chuanin ih. Ei leh inkawngah phei chuan nasa takin hma in sawn leh dawn nih chu aw le tikhanin kan duh tawk ang a chuan vawiin lamah te zoval pawh a rawn lan thlak leh theih ka ring a in hman a nih chuan nangni pawhin va pui ve ang a hman lo chung leh khatianga harsatna nei chung erawh chuanin kal lo mai ang a marawh chu a theih hram chuanin va tawlh te pawhin tum ve dawn nia aw ei in tur te pawh khan rawn ngaihtuah leh dawn nia chutah in rawn lam leh mai dawn nia aw. Ani bye bye le. Bye bye.